Saran chu kumsom ni pathum chau pa nei in October ni som ni panga kumsang ni som ni pani khan aborala thalai la chakarul tak mai kumno pangte ni sia chuti thuta haboral chu doctor te chuan mak anti mani sarana taksa akochunga a organ sang te chu avain na han thoklo veka athin nakal ti vel chuan engma na han thok thei to lo ani saran hian chaklo tak chungin damdoin khuma hamut lain apa chu ha kowa ti chuan apa chu ICU a chun valutin afapa mituitla zoi lo om chu hawa beta afapa hian athuru midangte ashil ngam lo chu apa ne na hian ashil tavek mai ne chu athuruk soite chu police te bo chuan an bo zuita ti chuan abiel nu chu court chuan athi nu kumsa ni somni panga January tha chuan thiturin achung thu rel ta ne enge chuan thuruk chunia engtiang che in nge saran hi haboral kan chui chodonia chumi main video te kha milo hype sakla like ti kha minoti sakturin in khongaina kange ne saran le grisma te hi kumsa ni somni pakhata tang khan anloin ngai zong trana in ngai zong dang te ang bokin phone a chuan hunan mangtam hlea WhatsApp te call pa ngai te chuan a in bena save hle atira chuan phone mangin in bitam view ma sela are deuh tak nuwa chuan phone mang mai ni lovin anin kom chota anin ko mai ko ma acha le anin kom bokang chutiang vela ni tak wang chuan ani po chuan in nei te po chu an soide ut thrina andil ru le an taksa anin zom miu to wangin ain kara mai na piang chu chuti mai mai chut cha thei ani to lo ma se chuti line grisma nu le pa te chuan grisma chu pasal nei tiran lo tum reng mai ti saran chuan a hre ta atira chuan thuleng vak satli mai ni in saran chuan angaya ma se hatak tak kaloni si ti chuan kumsang ni som ni pa ni mars la chuan grisma chuan saran ngai zong reng chungin in hual na chu halo kalpui reng maya grisma in ain hual pui hi a ming chu sati sania Indian Army a trangin chungko house tak mai atanga lo chu kani nge sati sate chu an house ka wangin grisma po chuan in hual chu remti hani ve boka saran chuan an mangai na jinkong chu puitlin ti ratum hlea chuti line grisma ve thung chuan ati top ta thungane sarana du tu sam grisma ne na lendun chu thil thelo alo ni zota ti chuan saran le grisma te chu in thenin saran po chuan grisma chu kalsan na tumta ne ma se grisma chuan saran chu akalsan le thei chuang silova saran ne na chuan ama chau chu pasala anei don tu chu halahril zui November la chuan an in a train atlan bodon thu te saran chu hashila abula chu naron kaldon ni te in na soi bokane saran chuan grisma chu amai em awangin athu soite chu harin burumaya saran chuan grisma chu amai tak zet chiti line grisma ro chuan saran chu in fiam pui mai mayatan adu ani bermae achan po grisma chuan satis chu pasala nei ala tum renga akum lea chuan anin nei dona ni kan ti to kha akum lea chuan in nei turin ro manna han siam ru reng thone sati sane na in neya khoda kaldai chu grisma chuan atum renga ma se grisma chuan saran kha ava bem le vela wangin saran chuan grisma chu kalsana tum tolo bur mai si amai tak zeta wangin anin kung kaina chuan saran chu asiria sem ema grisma in thutiam engawazat asiam pui boxinen saran chuan grisma chu amai bur mai ni anin nei hun chu alo nai to sia grisma chuan saran chu anuna rang chuan pai bo hadu tranta ma se saran chuan amai ema wangin thilol samani don lo ti po a hrechiang hlea ti chuan lam sang chu asiam chho tranta a horoscope a chuan thil diklo omani ti te harshila grisma chuan a soidanin a horoscope alandana apasal masaber chu aboral don ti tein saran chu a hanti traivel trina chu thil chu dot mai ni in saran chu anuna tanga kalbo tir adu wanga soyane ma se haruak manna chu a hlotling lo ching khermai saran chu anui maya
chu tiang pui thuna thlak chu aring velo ti soitlat saran chuan adik lo zia chu min nei thuela tuna hi min nei la kalau proof ange hati mi mai si saran chuan Christmas chu amai ema wangin nei ngal mai chu haduani Christmas chuan aril ru thlak thena turin thiltam takatia voitam tak bumin ani chu alakatang chuan laturin adu hlea abeina sem mase saran chuan beidon mai chu hatum lova Christmas chu thla ka tum der lo mai Christmas chu then tu man hekin Kerala a bikin pakhata chuan a hroya chuta chuan a vain nei puita ne Christmas chuan tuna chuan saran chuan thena tum lo bur mai ni ti chu a hre thiam te mema mase Christmas ve thung chuan engpo thleng sela sarana chu then hrim chu hatum achan po satiste chu an hausain sipai ania a hlopo tam pasala nei chuan anum sadon ti a hailo ti chuan Christmas chuan saran chu bum thluka engtinamo tak ti chu haril rukta biakina anin nei tak nuwa tang pheka chuan saron chuan Christmas chu ain ti ta tu mema mun sang akalpuin hotela tepo an riak dun zau train sang ni som ni pani August ni som pathuma le ni som pariata chuan hotela an riak duna sarona tan chuan Christmas chu anu pui ang mai ani to ne chuti anga nom duna tang chuan saron chu lim ema chuti line Christmas chuan saran chu latalo tum vereng boka roman na harukin na siam zel Kerala anakulam bridge maya chuan Christmas chuan arwam mana chuti lotlin na tuma saran chu thei tuin in siaka chota saran chuan chu thil hlim om taka angai vetlat chuwang chuan a phone chuan video in ala mase Christmas chuan ro mana danga nei ti reng a hrelo sarana thei tuin tura chuan parastamol mumsom nga zet mai halo pol reng maya he video hi uluk takayen chuan botol chin khi a main honto ani ti a hriat maya achan po Christmas hian ol samte na hongani a main Christmas hian damdoi halo pol reng to maya mase a in tura ada ve thungero khi chu a chin po alain sil thap ti a hriat mai achan po a hon thei lok lo khi a mel hanen reng poin a zamani ti a hriat ngoi mai mase sarana hlimlutuk chuan chung thil ta chu angai tu der silawa saran chuan thei tui chu a han in ta a mase chak chu levek achan po a tuilowe matin ne Christmas chuan mak ati hle maya achan po damdoi khatak mai chu thei hai tui chuan ati dal deu a be se ne mase lo dal ozong silawa saran chuan a thilin lai chu a chak chu levek si atal boya wain Christmas chuan thei tui bur ni te chu a pai bo ta daya an thei tui chu a hluilu tukanga a chia niang te ti vela Christmas chu me chemak ve tak zong ani a mani li lo ka khan saran nen chuan hlim takin hotela an cheng du na chumin hu rei lo te a ami pa khosak pui chu thale nga la tum box si me charap thak tak chu vaniem a ro man na te chu lo chamma sela Christmas chuan chu ti mai maya lo cham chu hatum ve chung lowa ti chuan October ni som pathum manita saran le Christmas te chu phone a hun rei fe mai an in bia anti thi po chu hakum kar so to view mai ti chuan Christmas chuan atuka chuan ama chewa awm don thu saran chu hrila saran chu anina ron kal turin a thlem heu mai atuka chuan saran chuan a thian pakhat chu Christmas te na kalpui turin a soma ti chuan baikin a thian pa nen chuan Christmas te lam chu han pan ta ni an kal kong chu minute som ni tanga minute som thum kal vel lek ania chut ni chung ringot po chuan Christmas chuan saran chu aron bet luk mai Christmas chuan saran chu ron kal thuai turin atura ain biana sat ema wangin saran chuan bike chu a thian pa khal tir hiala Christmas a chan du wangin a hnunga chuang ta zokani chutiang khop chuan Christmas chuan saran chu atur man moa ti chuan Christmas tein chu han pathleng ta saran chu a thian pa chuan bike nen pon lama chuan alo ngaka kongkar chu alawin hongsa saron po zoi muangin in lampan chuan a kalhal ma se reiva lowa chuan saran chu in chuwa tang chu naron chuka
pona ron thlen vele chuan aluak ta vak vak mai saran chu hatal boi zota a thin pa hne na a bike chu starta in lampan pui khal thoi turin atia in lampana han tlan lai po chuan saran chuan bike chu veng mazat ti dingin a han luak le ri in an thlen meu chuan a ku thalo zui le ngala ko thalo le luaka han atak chi mawangin sarana din hun chu a thalo sot le tlaila malo ni chuan parasala sarkar hospital a chuan ani chu da lu anita doctor ten treatment a han pek zoi zoi nuwa chuan ani chu chu tir le ngalani ma se a tha the chu reng reng silawa atuga chuan doctor dang hne na an kalpui le ngal ma se mason na reng reng om theilo usani somni pani october ni som paruka chuan saron chu Fort Talik hospital a admit ani le ta ni som pasari aloni meu chuan saranadin mun chu a hniam tak zet to ne ti chuan ICU a dalu anita tlailama chuan a kal le a thin de chuan na an thok to lo ani ti doctor te chuan an hria adin mun alo that lo tak em awang chuan a thian pa le a unau pa chuan grisma chu han va bia grisma ne na chuan saran chu enge a pek chi an va zota adin mun hnim ziate po an hril grisma la chuan engma thil hlawm ka pelo ati boxi doctor in ayurvedic medicine chikat a cho chu grisma chuan mazanen an in mai thu chu hashila ma se doctor tele sarana chung de chuan a thu soi chu ha noi lo hle sarana taksa chuan parakwat turan ti mai chu tam tak doctor te chuan an muchuaka chuwang chuan sarana una pa chuan grisma chu ha va beleta idam doi pek botol chu arro kila nei chuan minlo entir veta che doctor in ena dua zirchina duani tin navadil grisma la chuan dam doi chu ka ei zo to a botol po ka pai bo dei to alo ti si ti chuan grisma chu han ring hlel zual ta le maya ma se fin fiana mu mal tak an nei lo wangin grisma chunga chuan action lak thei ngot po ani lo ni alo liam zela kumsani somni pani october ni somni pani alo ni ta saradin hun chu halo niam ta le ako chunga organ sang sang te chuan na an thok talova te chuan tlailam dar nga le chan ve vela chuan sarana pa gairas chu ICU a chuan valuta ne apa mu chuan saran chu ha trapa enge ma hril tur che kana ene grisman hen hian thlaioma chen chu ka loin ngai zong ve to a arukin kanin nei hial he he nu pai na han tiang kan kim hi chu kan ti ve vek to a ma se ani hian min kal sana duani chu wangin heti hian ka chunga ati po ani mai thei tin apa chu thilom danen kim ma hril fia vek october ni som pathum le ni som pali ti lo kha chuan grisma chuan a ma zongin saran chu haron kot luk thren ti saran chu na pa hne na hrila achan po an ina chuan tuma anom don lo wangin saran chu in lenga grisma chuan aduani ti chuan an inaron kal tur chuan saran chu a kot luka kol pa ngai le WhatsApp in abe bok satis ne na a in hual na chung chang te po chu chumi huna chuan an soidu nang ti grisma hian a soi nei na soi boka khatia grisma te na han valu tak nuwa khan grisma chuan ayurvedic damdoi in chi chu halo pe a saran chu halo in tirani chu thila in nuwa chuan saran chu aluak tranta akwa po athalo zui ngal mai chung thila soizo nuwa chuan apa hne na chuan kadam kho chuk zo don chung lowa grisma ka lo hrilula ka thinlung zong zong in ka hmangai ani ti lo hrilo ma se ani chuan min phat san ta sia ti na thun hun hung chu apa hne na chuan a hrila afa pain ril runa zeta a thil hril te chu gairas chuan police station lama chuan awa thlen ve ta grisma laka chuan FIR a thelu zui ta boka police te point a thu zik te chu an lo register ngal thlap magistrate po ICU a chuan a lut tlang hala sarana thu soi te chu awangai thlave ne ICU a chuan saran chuan a thil hriat engkim chu a hril veka ti chuan sarana statement atang chuan police te chuan investigation chu han tran ta ne grisma chu police te chuan ko in zona han zo zuita zonan zo lai chuan grisma chuan saran chu ayurvedic damdoi apek ngei thu chu ha hrila
chu thil chu a soi dan chuan kadali kalpa mani thu a soi kadali kalpam le maza te chu apol ti soi boka police te hena abur ro te po ape bok ma se chu ti chung chuan police te chuan grisma hlin na turin fin fiana mumal an nei theilo grisma chu an chu azalen le ta ma se a che dane ro chu uluk takin an thli thlai thung chuti lai chuan doctor ten thei to pan chu chungin saran chu chan man ai talova ti chuan turain nu ni som pakhata kumsak ni som ni pakhat october ni som ni panga tlai lam dar ga le minute som nga panga chuan saran chuan khovel lo chu sanweta sarati ta ka chuan police depo chuan man lak chun zom le ta case chu jek thar lein investigation po anti chun zom le ta zel an buina chu anamai lo rio hrin police te chuan crime branch lama chuan case chu an hlan ta grisma chu rin hlel lian ber chu ani sapang police te chuan aret mi phone chu mansakin forensic expert te hena an thona sarana phone po uluk te ka chegani sarana phone atang chuan police te chuan video an hu chuk ta chu video a chuan saran chuan ayurvedic damdoi grisma nen an induna ni ti alo lang until in chu aronga danglam hle maya chumi nuwa chuan forensic expert hoina grisma phone an enfina po a result ron lang tranta chrome browser a asar history te chu a han check chiang ta le thlaioma zat chu grisma chuan midang ti hlum dan internet lama alo zong ngat to mai alo ni paracetamol overdose tura engai zap te chu alo chin chi ve thlapa ma se saran khan athil in tura pul khan achak chuk le ve kani kha chuwang chuan parakwat tur chungchang chu ha zong le ta chung atwa thilo lang chiang mai chu grisma chuan saran chu ti hluma tum nge ani ti chu ni ti chuan police custody ani chu shruai ani le ta zona hanzo than tir lama chuan grisma chuan police te chu bum matum hle mase police te chu chuti maya bum ol sammani biglo thiam tak maya a han dop ta ka chuan atopa zong grisma po chu ha in puang tangengea sarana chunga chuan thil diglo tak ati ni ti achiang ta hle khatia sati sanena anin hual tak nuwa khan grisma chuan saran chu anuna tanga paibo atum ema soidak angin satis chu mi hausa tak chung ku atanga ron selian ani ba ka sipai ania a hlo nem boxi saran po chu ama then turin atur lui fo train chutiang ani wang chun a hring nuna tanga sarana da bo theidan tur chu aro man chhota ti chuan internet lama chuan ati dan tur chu a zong chhotan ta ne paracetamol dam doi tam zet mai chu maza tuya chuan a pola saran chu in turin atia ma se saran chu na in theilo a chak chuak veksi khamini khan in sela chu saran chu dam doi overdose in athimai the khaminia a hlo cham hnuwa po khan grisma chuan top san tum lawin saran chu ti hlum mala tum tarenga ti chuan parakot poison chung chang chu a hre chho vele ta chu thil la chu ran nung tha na hlo chikhat niin bazara ol sam te mu thei ani si he thiling ai thla lai hian he tiang ti tum na re ru pureng reng su ani po man chu ol sam ani em hi he video ina atum po ani lawa i hriat na ti zau tu tan mai ni se thil diglo i hriat te hi thil sual ti nan man tum suang che ran nung tha na dam doi chu ama mai em tu tha tum na na mang ta ni chu chu tur chu a ma ni chuan saran chu a thinghal don lo ti christmas chu na hria zoi muanga thi chuan ama chu an ding hlel don lo ni nangai ni chuti sarana haboral chuan ani chu zalen takin om tonga satis chu lim takin anei mai don ni in christmas chu nangaya a hresual chiawa ni ti chuan aran nung tha na hlo chu bazara tang chun valain ayurvedic damdoya chuna pola ti chuan christmas chuan saran chu awa phone ta chuk chuka anina ama chawa om don tu soin sarana chu aron kal thuai theina turin zamorong kai tak chuna wabia saran chu hawa chok phurvel saran la chuan christmas chuan amamu ani ti ringin man mo fe main aron tlan thuya athina tura panti reng resilo
ti chuan October ni som palia chuan saran chu man mo fei na ron kalta chuta chuan Christmas chuan kanin kung kai na hi ti topila sati sahi nei min phal sak mai ro tin saran chu lo ngen ma se saran chu na tum te lo ti chuan saran chu tin rimin Christmas po chu a beng ni in Christmas chu na soine atom na tan Christmas chuan ama ka san turin saran chu nge na ma se saran chuan kalsana tum lo wangin Christmas chuan saran chu a han thlem lungoi le te te chuti sarana a thlem lungoi nuwa chuan atur siam chop chu saran chu petani atira chuan saran chu na hiala ma se Christmas chuan a thlem zel boxi ain nu reilo te ya sarana pum chu haron nata aluak ngal bor mai Christmas te na tang chuan chuak ngalin pona tlan chuka a thian pa bura khana vakal tani chuti nga police ten hena in pun ta ka chuan Christmas chu police te chuan an manta fin om theyang ang te po police te chuan an khon khom nga zunga a mobile phone chu fin ata na thil tangkai tak pakhat zong awani chiang em police te po chuan tur bom po chu an mu chuaka anin hnunglam maya chuan chu tur bom chu alo da reng mai alo ni khati saradin mun alo chiat ta ka khan Christmas chuan police ten an man mai chu halau ta ti chuan anu le anu te hna chuan dotin chumi chung chang chu halo shel apate chuan chu bom chu lain mun hlataka alo phum dai mai alo nia ma se police tena thilni na dik tak an hret chen tak nuwa chuan chu tur bom po chu an vala chule tangat mai ne Christmas patele anu tena finfiana ti chetura an lo pui na wang chuan an ni pani po chu tual that tu lo tran pui anga pu ania maktak main kumsang ni somni pathum September alo ni chuan Kerala High Court chuan ani chu bela phal sak tatlat mai chuti chung chuan police te chuan investigation chu han kalpui chun som zela ti chuan October ni som panga kumsang ni le somni palia chuan trial chu an chun zom le theita High Court chuan kumsang ni somni panga kumin January ni thum mai khan thutluk na hasiam ta court chuan Christmas diklo na chu a hai langa ti chuan section zathum pani na tual tha chung chang te section zathum somruk pali na tual tha thu soibuai chung chang te section zathum somni pariat tual tha tuma midang ei tur pek chung chang ate section zani pathum na investigation ti buai tura dot soi chung chang ate thiam lo chan tir ani ta ti chuan kumin kumsak ni somni panga January ni somni a khan Additional District Session Court of Kerala chuan Christmas chu thiturin a chung thuarel saktani Kerala state a death penalty an peka chuan ani hi alanau pangber hial he turbom an ina tranga la a hundanga lo phum tu apate po chu police te chuan an mana zela kum thum tang tura shrem mani topa zong misul te chuan fin kherek chuin until ti sual te chu thup tum view train ma sela until ti sual chu halo lang le thin si alo ni ole voina kan khes chu khati zom khani ye atop khelo ngai thlaka wain kaloma lodamul lo hriselula pathian remati chuan khes dang nen mule thoi ka tum do nia